Tleirol rol ho chu game khelna tournament a lo omin game chuan lo khel mup maya chuta achak chuan poisa thahnem tok tak mai an dong don nge ani game an ti tur ber chu player dangte tha vek baka point sang ber mu chuan ni bok ti chuan game chuan chan ta a player pahnih te chu thiam fal le in an tumpui dangte chu an that tak hmiah maya point po an mu thadun le pakhat chu hmeichhia ni in a game khel chan na po ala rei fak lo chuti lain mi pa zok chu voi engmo zat lo champion to ani ve thung mi pui po chu an lo aw na sa hle a champion lai ti taka khel tha hle in tundin huna chuan a point mu sang berani mek ama ero chu hmeichhia zok po ala beidong mai lo a be ka tang chuan energy drink impulse 9 an ti chu han phora voi le khata atlak ta vek mai chu chuan chakna apek bel mai baka hun chu alet za vel seta muangin a kaltir bok chu thuruk mang tangkai chuan player dang tele champion lai po chu athat ta vek meichia chu chakapuan ani tange a loma suangin abial pa nen chuan an hlim ve hle ma se chuan hlimna chuan reya dei don ho lo energy drink chu hlim taka an zuan na lama chuata chuan a lo tla a tlake dar chuain chu vele meichia chu hun pa ngai tak zo ka aron let le vat ama tan chawa hun a kalmuan awang chuan aron har chuale chuan pasale lo nei der towa fa pathum lai mai alo nei man chu baka an in chu ate in a cheve hle a eng po om heklo chu mai ni lovin tunai technology sang tak kan tiang te chu om lo bokani pon lam a han chuat chuan khovel chu alo bol hloin alo hlui rup to maya boruak tha hip tu po chu om meu to lo ti chuan hetiang hun mak takalo thlen chan tir dan hi ron langa tournament an khel ma hun dai ni in meiche ming chu Val Hernandez ani game khel ta chu nuama ti in a chil hle a achak ber po professional gamers ni chu ani ei zon nan beramman thei phei chu achak tak zet kum sang ni som pasaria nia anule pa te chu in then to in Val chu apa Carlos ne nan cheng bok hemeni hian pa chuan dainara job interview nei turin alo tia thomno hak tur te chu alo than sak chu wang chuan Val po peilo takena chuak na mai pon lama chuan bial pa evan chuan kara alo ngak wang to maya kara an tlan chua vele Val chuan thomno de chu athak ngal sok Val hian na interview chu tlan bo sana Field of Fire anti game tournament muna kaldai chu alo tumani chu game chu hau tak don hle an tumpui te that vekin atopa ding chang chu chakapuan an ni top dona achak chuan poisa thahnem tak an don na wangin Val po chuan chu tournament achak chu alo chak ve hle achakani vai chuan ama pual liu gaming computer anei thei to don wang ani bok amai ro chu evan chuan adu tu sam chu alo soi har ta chal mai tournament a chuan kumtam tak chung lo champion to le thiam bon turu tak mai roya telve tur thu Val chu aron shil reilo te a chutlai mun po chu an thleng thuaya roi po chu lo om ngein offense te chu tha alo lak pui ham game chanani ma chuan evan chuan Val chu zam ho lo tur te chuan alo fuya tumpui te ai chuan game a chau ril rupe turin alo shil velom lom mai Val po chuan a in pu cha that le thu le roi chu a hne thei thu alo soi ve bok ti chuan gamers ho chu thut muna han thu thapa game chu chanani ta atir lam chuan Val chuan ma shwai ma se ol samte in roi chuan a ron le thal thuai ne na chana in rin em awang chuan game laklo lai te chuan mi pui te chu a han chiao au le ri thin chutia roya in rin lo lai sel chu in Val chu lo cheve vat zela atopa phei chuan chak mai thei din muna ading hial ma se game zo fel vat ai chuan mitam tak tha zel chu achak tatlat ma se chutia ati awang chuan ator pha ta hlo mai roi nen anin ma chon meu chuan ol sam takin roi chuan alo that ta dei mai ani Val chu thima se apoina hiam chiat lem lo awangin final a in hlang kai ta thawa
final chu atuk maya khel le ngal turan nge pon lama chuan an chuak thuaya ta chuan roi chuan val chu aron in ti thei khum hle chumin nuwa a fence te chu a hanin selfie puile chuti lai chuan evan chu car la turin han kala chumi chung chuan val chu papkhat ko chima hian aron panfat val chu game a chak theina thuru ka hriat thu aron shil bok val po chuan a soi om sia chu alo hre thiam lo hle ma se atong chu ma hawin ko chima chuan a business card hi a pe a kal vele mai valin in a thlen nu chuan thom dim thayang bera kal han tuma ma se pa chuan alo man chiang rem hle val chuan se boi pe lovin apa chu akal na song shil tavek chu chuan apa chu ati thin rim sual ta hle ani val chu atuk lama dai na rakal le turin atia interview nei wangen le tur chuan ati ngal bok amai ro chu val chuan final khel tur nei thu alo shil ve a malam huna ta na atang kai sok thu alo shil ve na samai nu le padang ang tho chuan Carlos chuan online gaming in future nei lo thu aron soya chuwang chuan val po lom lo hle in room lama pan fat nakin dewa laptop a chuan voin lama an game podcast te chu han en let le a roin pakhat na din huna lo me ka wang chuan aloma fam kim lo hle chuti lai chuan kochima in business card pe kha hre chuak le thut chak ngei theina soi chung chang te chu a hre chuak war mai ne na chana du em awang chuan address in ji analam chu apan fat golden society mun hi va thlengin chutlai mun chu gaming cafe hi alo nia a chunga chuan mi sang chuan game chu an lo khel mop mai reilo te a kochima po alo lang thuai val chu thut ha dam pa game khel ve tur te chuan ati ngal bok val chuan kochima in business card ron pek ve ngot chan chu a hre thiam lo hle a ma se ngai tu boy chun som talem lo chuan game chu a khel ve ta a game chu a har theyang berada in val chuan chak chu lo har sat viau kochima in chu lo mu chuan energy drink chikhat impulse 9 an ti chu aron peta a energy drink naran mai ani lo thu a shil le sel val po chuan an na tho dan hre chak ta hle in a han in ve thuai chumi nu loka athil mu song chu slow mo song hian mu ta fek mai chuwang chuan a ma thlen chu har sa ti po kha ol sam te in a thleng chuak ta zung mai ani chu energy drink na tho a zo vele val chu aron har le ngala ma se kochima nen chuan thil eina do kana an lo thudun reng to val chuan hre thiam lo hle in thil om sia chu a zot vat kochima po chuan alo shil fia ngala kha energy drink in tu apiang te tan chuan huna kalmuang bika valina in atang khan reilo te ang lek ni ma se ani na taka chuan dar kar khatla alo liam manani chuba ka energy drink an in tamlo chuan an tho hun chung chu a reilo a shil thu kochima chuan ron soi le bok chu tiang thu te an hanin shil fia zo nuwa kochima chuan botol khat mana dollar sanga aput thu aron soi ngal val chu alo thong deu atir chuan game khelna midang bum chu alo du chia lo ani ma se chuti lai chuan kochima chu roi khan ron kola thilom zia chu roi po chuan game a chak theinan impulse 9 chu alo invest thin reng hi alo ni chu mi ten mi bon ne theilo ti te an lo hriat thei chan chu alo ni bok a mel ma hlun ber po in a invest thin ti a han hriat ta ka chuan val chuan botol khat chu alei ve ta nge a atuka chuan tournament chu an tran le ta a val chuan impulse 9 chu phor chuakin a keyboard bola chuan a da ta wang mai game tran ma deuh chuan lem khat chu a han lem ma support chu a power mang tangkai chuan a topa chuan a hanin hlang kai le taria roin chu alo muin impulse 9 chu a han in vele ti chuan roi chu a chung bera aron omle ta wang mai val chuan ne na chan ngei chula tum hle in botol khat chu a han tlak ta pop maya chu vele val tan chuan hun chu kalmuang vet tak hiani ti chuan player dang te chu a that ta hmiah
atopa roi po chu thatin tournament a chuan a chak ta nge ani chutia champion thar an nei ta ka wang chuan mi puite po an lo aun samai a bialpa evan chuan wal chu aron lompui hle boka in fop deuh lakin chuti lai chuan energy drink chu chuata alo tlake chuai mai ti chuan thok le khata wal chu aron har chuak le ngala chera hian lo thuin an in te chu alo hlui to mel hle no te chu alo pom boka chumi nu rei lo te a evan chu alo lang ve thuai no te chu ron la in athom no te chu chetak tak hi alo nia naw oi pa chuan wal chu in pe vat tur hian ron ti deuh thor mai wal chuan thil omzia chu a hre thiam lo hle a ataksa lo puitling to tak le in nei zung bun mu le zelawang chuan makati tul ti chuan in hnuai lama chuan han chuk thlale a no pangdang pahni chu mu bokin anu ti chuan an lo ko bok wal chuan makati bang theilo hi ani top mai pon lama chuan han chuak le a athil mu chuan a thong le ngal hle mi te chu puan in kai mai maya te chuan an lo chenga public bathroom te chu alo om fur mai reilo te a thil om sia chu lo lang fia tawarin kum sang ni som ni pakua alo ni dai towa kum som vel set chu akal kan dor hi alo ni chu mai ba ka an chen mun chu bang cha le sang tak manga hung tlatania pon lama chuan tu ma lua to lo ramzau tak chu lo ombok bang pon lam ramzau taka chuan dead lizard an ti te chuan lo oma chung ho chuan mihring ho chu an lo that thin hi alo ni chu wang chuan gate chu in chokin an veng tlut mai thin chu mai ba ka valin a in anga tam impulse 9 in ve dang te chu tun huna chau hian an ron har chuak ve thawa chung ho chu pulsar ti nan kau nge chu energy drink awang chuan mi tam tak engma chin chang shelawaron har ham hai tak te chu mu turin an om fo bok ma se an ron har chuale ma chu an hriat mi lovin nun dan pa nga in an lo nung ve chara an ron har chua an ron buai vak nuwa chau pulsar an ni ti a hriat chau thin chung apocalypse po chu heng pulsar hoin an lo thlen tir ti kan shele ta zel chu wang chuan pulsar ho chu ho hle in bang hung chunga chuan an om ve po an phal meu lo thilmak le deuh mai chu an khua a serif le deputy chu wal le mi pakhat den ti mingpu chu an lo ni reng mai wal chuan pon lama an the chua ve a hlo awang chuan pulsar ani ve tho ti chu thup ve chang nakin dewa chuan in lama wal chuan thil om sia chu a han ngai tu le thin chuti lai chuan apa chu aril ruwa lo lut thutin anin ton nun ber te chu hriat chua a han tum le ma se a han hoi son chuan apa thala ka hmuwa abula chuan a halna vap lo om chu mu bok apa chu a thi to ti a hre thiam ve ngal ani chu chuan alung ati chengal hle reilo te a den chuan wal chu duty turin ron soma atir chuan wal chuan alo du lo deu ma se den in sanitation commissioner ani thu aron hriat tir le taka chuan kalve le tange a ti chuan wal chuan in thiar na te chu dar kar tam fe a han ti fai le zoi muangin wal chuan an khotlang nun dan te chu aron man chho ve tela nikhat chu a duty neu ati ba ka gate pui chu alo veng boka na sang ti pa chuan in thiar na te po chu ati fai le bok chumi nuwa afa te chu school atanga va shwai le in afanu Sofia chuan lemziak hi alo pe a anu chu a hero ani thu a shil bok ama ero chu wal chu alo chau to em awangin alo ngai hlut mel vak lem lo hle inan thlen nu chuan apasal evan chuan game an khel thei nan le eng siam nan cycle mang chuan alo in pam ngat mai valin game ava en chuan a game ngai nat ber field of fire chu alo ni te khia wal chu lom ta hle in no pang mutir ma game khat khel chu tum ve ta a chumi nu deuh chuan evan chu in mu khom poimo takakal turin a chuak vat chumi chung chuan wale no pang ho chuan game chuan lo khel ve laya dakar engemaw za an khel nu chuan evan chu man mo mel zet hian ron tlan lut le lol wal chu thil om zia ron shil ngal sokin
val chuan a guard duty hun chu alo bo pel hi alo ni chutia duty an mu mal lo awang chuan den khan anun na alo chan pha bok thil thlenam huna chuan an kal thuaya den nupui chu valaka chuan a lung oi lo ngal hle nomati vak lo awang chuan val chu hole mai a han tum ma se evan chuan a shift so phot turin alo shilwat val po chuan a duty chu a chun som vele mai a shift a so nu chuan val chuan in lama lo pan le towa in a thlen nu po chuan aril ru anuam thei meu lo aril rundom thei lo thu evan chu han shilin evan po chuan a thiamang tokin alo hnem ve bok val chuan khovel chu a om ve na tura ngai lovin bangpon lama chuan fe chua tumta a akalma chuan evan tan in thana thu te ziakin palsar lo ni ve reng thu a ziak tel bok atuk zing ma taka chuan val chu bangpon lama chuan a chuak ta a let le tumna po anei to heklo apasal evan po chuan a lekha chuan lo mu ve chia athil mu chuan a thong ngal hle val chu kalta zelin mun khoro tak te chu zo zela atopa building ro san to hi awa muta hlol chu building chu Kojima cafe the golden saucer ngei mai kha lo ni val chuan a chung chu alut thuaya a han en kwal le amakti hle turin Kojima chu aron lang vele ta hlol mai chu vele val chuan engemaw fel hlel deuh chu a omring ngal vat Kojima chu alan dan na upa ve reng lo ti chu muthiam ngala Kojima po chuan aron shilfia rang hle chutian in biak lai chuan Kojima chuan val chu kar masal loka aron har chuak ti chu aman thiam ngala impulse 9 awanga mi nun a chiat na sat to zia aron soibok chuta Kojima chuan chunga buaina song chu sukiang tura apui thei thu val chu aron shille ta a impulse 9 bolian set hiron la chuakin Kojima chuan in turin ati ngal bok chutia ati ani chuan he khovel atanga a chua ngal tur thu a shil tel bokani Kojima chuan aron shil fia le ngala valina inani chuan hun lo la om tur kum sa chuang vel set a hla a azinanga chuti huna chuan val chu athi to don wangani chumi pa chuan Kojima chuan a game ngai nat ber chu khel turin ati ngal bok val chuan chu ngai dan chu tha lo ti ve hle ti chuan an pahnih chuan han thu dunin game khel chu an tumta a khel ma a botol chu tlak pap a han tum chuan a fanulem zek chu a mule ta a tlem chuan val chu alung chevele deu a fa te ne na an hun hlim om tak te a pasal evan te po chu hre chuakin a plan lo ro man sa zong chu a thul le to vek ti chuan kho chung lam pan le in a chung te fin tur chuan a let le ta zoka ma se gate bula chuan boina atok tatlat a pasal evan chu lo diute in an khotlanga phat sana wang chuan val chu lu tir lo phal to lo bur amai ro chu val po chu ala bei dong mai lo ngai dam te dilin engkim abula tanga chan that le feka du thu a shil boka chuti lai chuan silai puak thom hi an sheta thut an va hoi phei chuan det lizard in alo pan mek ti chuan mungal ti chuan det lizard te chuan ron lang chiang ta a ram sa hlo om tak lo ni lovin miswal tak te an nia mishing sa te chu ein mishing te chu an lo pel thin hi alo ni evan chuan val chu alu tir thuaya alam chu an tirivat chu chuan midang te chu atiral khel ngal hle mei che pakhat chuan chung det lizard tho chu beilet tura an chak tok lo awangin hun him lam an pan vat tur thu alo shil ngal sok chu thu a han hriat chuan val chuan idea ron nei tatlat mai ma se an khotlang alo phat san to awangin val chuan an rin a hlo chua le angai ti chu a hre thiam thuaya ti chuan evan hnena alo om nu fol tur thu shilin alo ti khomon tur thu a shil bok evan chuan val kal san chu adu bik chia lo ma se no pangte awanga kal tura ti ta ka chuan she tak chungin a kal ta a anin chen san nu chuan val chuan impulse 9 burlian takka a han phor in bei tur chuan alo in ring to hle det lizard ho po chuan kho chung chuan ron lut ta a chu pola an leader ber chu tu dang ni lovin roi kha alo ni reng mai roi le val te po chu an lo in shengal vat
roi chu kum tam fak lo liam ta khana lo har chuak dai towa tuna chuan a du that thei tur sipai hlo om takalo din to bokani ma se chunga thu te awang chuan wal chuan a lo hlo pha ei lo energy drink burlian set kha a lo in to thu aron soi chuaka afin fi anana ruak te chu han vom ke chuai ti chuan wal chu slow motion khovela bok cheng le in gas omna chu han kap puak popa chumi hnuwa in ka chun som zelin wal chuan chung ho chu that ta hmiah mai ma se apuma le adara chuan aron kap ve tatlat leya chuan a tlunghala chu vele roi chu aron ding chuak ve ngal walama chuan ron kapin ma se ala thel ram chu hun tha chu in wal chuan roi lama chuan kapin roi chu kap hlum ta ani athi ma chuan wal chuan evan signal nan flare chu han kap chuaka chu flare chuan an khuwa chu chan himina om tia en tir bok a movie top na chuan ral khata chang evan chuan flare chu lo hmuwa wal ero chu athita ani ole ka video clear tu song te in sa vai chunga kaloma video dot le kanin mule cheu don nia mangcha vek ule